Thirtute inzavaiin chibai vek ule. Tun tum video ah chuanin. Unau zinga hmeichhe piang hmasa ber leh Pathian ina ngawi reng si langsar si lova ral do tura a duan te chungchang hi kan let dawn a. He video hi hmeichhia piang hmasa ber te tan ka hlan e. Unau zinga hmeichhia pian hmasak berna chauh a ni lo a, Pathian ina a thlan bik nihna a ni. He dinhmunah hian tihpalh thil thu a awm i ni lo va. He dinhmunah hianin lo pianga unau zinga hmeichhia piang hmasa ber satliah ve mai tura duan pawh i ni hek lo. Chumi ai chuanin Pathianin he dinhmun pawimawh tak hi luah turin a duang che a. Eng emawni rit tak hmachhawn tur te, dinhmun pawimawh tak leh thianghlimna kawnga kal tura a dinna che a ni. Hmeichhe piang hmasa ber te hianin thil tam tak an phur a, chung zingah chuanin emotional weight te, spiritual weight, thlarau lampang boruak te an lo phur a. Chu mai bakah thlahtute atanga thil inrochun zel, generational weight, kha an lo phur tel bawk a ni. Engmah i sawi thiam hma leh thua i sawi fel thiam hma khanin he pressure hi nasa takin i chungah a lo awm tawh a, i lo phur reng tawh a. Ramri kham dan i hriat hma daih khanin midangte tanpuitu i lo ni tawh a. I inrin leh i inbeisei hma aia chakin i chhang a, a chhan chu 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 i tih ngei ngei tur a ni si a. A chang chuanin hetiang zawng zawng hi engvangin nge ka chungah a lo thlen tiin zawhna pawh i nei maithei. Engvangin nge heng thil rit tak tak te hi ka phur a? Chutih laiin midangte chu zalen leh engmah engto nei lem loa an awm bik le tiin i ngaihtuah thin bawk ang. Engvangin nge fimkhur taka ka nun reng a ngaih bik? Chhungkuaah buaina a lo awm chuan engati nge inremna siamtu ka nih a ngaih a? Mi zawng zawng te chu an tha em, an fel em, rilru hahna an nei em tia an manganna zawng zawnga dinpui tur ni bika i inhriat ni. A chhanna chu mihring ngaihdanah leh psychological ah khanin a awm lo a. A chhanna chu thlarau lam thil daih a ni. Bible chuanin hmasang atang tawh khanin piang hmasa ber te pawimawhna leh an chanvo a lo sawi thin a. Mahse, hmanlai kha chuanin mipa ah te ngawr ngawr khan an ti thin a ni. Amaherawh chu Pathian hianin hnamzia leh an kalphung bakah khanin kal dan a nei ve a. Chu a remruat danah te thil a kalpui danah chuan piang hmasa ber hmeichhia te pawh hi an pawimawh zia a lang a ni. Tuma hmuh loh lang lo i ni lova, theihnghilh i ni hek lo. Mi vantlang, mi nawlpui zinga mi i ni bawk hek lo. Khaidiat tichattu tur i ni a, engkim a nih dan tur anga ruahmantu tur i ni bawk. Tin, inthlah kal zel te tana chi pawimawh tak tuhtu tur i ni bawk. Tin, fiah hmasak ber tur i ni. A chhan chu Hmahruaitu tura duan i ni a. Chuvang chuan he thu hi midangte tihphurna ringawt a ni lo a, an nihna hrilhfiah tura sawi a ni. Mi zawng zawngina an hmuh hmaih, harsatna nasa tak lo phurtu, chhungkaw phurrit leh hrehawmna zawng zawng phurtu tur chauh i ni lo va, tih hran i ni. Pakhatnaah chuanin mawhphurhna rit tak phurh hi. Engvangin nge piang hmasa ber hmeichhia te hian an koah thil ri tak an phurh ni? Heti hian i ngaihtuah ve thin mai thei, piang hmasa ber nih chuanin phur rit pawh hi a rit bik a ni, tiin. He thil hrefiah tur hianin theology degree i neih kher a ngai lo a, i nunpui reng a ni si a. I pian tir atang khanin beiseina sang tak i koah a tla nghal a, chumi i tihhlawhtlin theihna tur chuan uluk taka en i ni bawk. Chak takin awm la, chhel takin awm la, puitling takin awm la, midangte tana entirna tha tak ni bawk rawh. Engpawh hmachhawn la, midangte tichaktu tur nih tum tlat rawh. Heng zawng zawng hi i lo tih theih loh a, i ball ken chu i ti tla a nih chuanin i ti palh emaw i thiam loh chauh a ni lo a, mi tangkai lo leh thil thiam nei lo anga i lanna a ni. Nangmah chauh ni loin i thil tih sual avangin i chhungkua zawng zawng te kha an lungawi lovin an thinrim dawn a ni. Heng thil hi i lo paltlang thinin i lo hrethiam mai thei. A chhan chu, piang hmasa ber hmeichhiate dinhmun hi an rawn pian a, upa ber an nih vang a ni lo a, thlarau lam thil a nih vang zawk a ni. Kaina kha han en la, mihring zinga piang hmasa ber a ni a, a thil hlan kha Pathianin a pawm lo a ni. A chungah khan anchhia a awm vang chauh a ni lo a, upa ber dinhmun a rihzia leh phur a rihzia entirna a ni. Kaina khanin. A thil tih dik loh avang khanin inzir a, enge ka thil tih dik loh lai tia hriat tum loin a emotions kha a thunun thei lo va. A thil tih sual hriat tuma inchhir a sim aiah khanin a thinurna chuan a unaupa kha a thah tir ta a ni. Piang hmasa ber nih avang hianin engkim hi a dik thlapin i ti dawn a, i hre vek dawn tihna a ni lo a, chumi aiah chuanin fiah hmasak ber i ni dawn zawk a ni. Esau-ah khan lo en leh ta ila. A piang hmasa zawk a ni a, amaherawh chu a piang hmasa zawk a nihna chu englo chhum kawi avang khanin a thleng ta a nih kha. Kha thil kha duhthlanna tha lo tak leh pawi tak a nih mai bakah thlarau lama a dinhmun pawimawh tak a channa hmanrua a lo ni ta reng si a. A hmasa ber ni awmzia chu thil tam tak hmachhawn tur a awm dawn tihna a ni. Heti hian han ngaihtuah la han inzawt teh, engvangin nge hmeichhe piang hmasa ber te hi an nu thachhang dawltu nu pahnihna anga an lan vek ni? Khawi hmunah pawh chhungkaw kehchhia leh harsa takah pawh chutiang dinhmun chu an chelh vek a. A chhan chu Thlaraua Pathianina a dinna kha a la inthlak lo a tin ni. Heng piang hmasa ber hmeichhia te hi ban ni tura siam an ni a. Chuvang chuan ban te hi an chauh em avanga tlu rum rum leh kehchhia a khi tuar tur an ni si lo a. I nu leh i pa te an intihbuai a, an inhauh bur bur lai khan remna siamtu tur i ni a. Mahni aia naupang zawk leh unau te tuman an thlavang an hauh loh laia an thlavang lo hauh a, lo dinpuitu tur i ni a. Buaina te, inhauhna te nasa taka a chhuah hma a tidaitu tur i ni a. Mut chak em em si mu thei lo a ni hman chang a awm a. Mahni ina thil a awh ngawih ngawih te, a mamawh te. Tin thin ur chang pawh a thin ur lo a awm a, midangte thlamuan tura awm chang te a lo awm a. A chhan chu heng thil zawng zawng hi hmeichhe piang hmasa berin a tih a ngai thin si a. Tin thil hre vek tura ngaih a ni bawk. Mahse hei hi ka sawi duh chu a ni. Khang i hun hman zawng zawng kha Pathianin a hmu a, i phurit zawng zawng kha a hmu a. Pressure sang tak karah pawh a nghet taka i dinna kha a rawn hmu vek a ni. Hetianga hmeichhe chhel tak leh chak tak ni tur hian i dil ngai lo. Amaherawh chu i hun tawn avangin chutiang ang mihringah chuanin i lo inchher chhuak ta si a. Chu chu Pathian min hmuhah chuanin theihnghilhin a awm lo va, Hmuh hmaih i ni lo a, a hriak thihna a malsawmna i lo chang zawk dawn a ni. Engtik lai mai pawhin phur ri tak i phur reng a, amaherawh chu kha phur ri tak i phurh kha Pathianin nangmah ti chhe vek tur che a a pek che a ni lo va. Heng phur rit te hi i theihna a lan chhuah theihna tura a pek che a ni. I chauh em avang khanin mi chak lo i ni tihna a ni lo. Chau tak chung pawha i la din chauh chauh avang khanin mi chak i nih zia a lang chiang hle. Khawvel chuan piang hmasa ber niin a sawi cheng a, he nihna hi a pe ang che. Amaherawh chu van chuan lungphum nghet tak, foundation tha tak niin a hre thung ang che. Tichuan, inchhungkuaah Pathianin thil rawn din thar emaw thil rawn pek che a tum a nih chuan nangmah atangin a rawn chan chat ang. Pahnihnaah chuanin hnamzia, culture, in a theihnghilh tak te. Mahse, Pathian erawh chuan a theihnghilh ve lo. Hetah hian tlang takin han sawi ila, khawvel chuan hmeichhia i nih avang khanin a hmu hniam che in, entleu pawh i ni maithei. Amaherawh chu Pathian chuan chutiang chuan a en ve lo che. History kan en chuanin hmeichhe piang hmasa ber te hrim hrim hi an langsar ve ngai lo a, a hnung lamah langsar lo tura nawr beh zel an ni. Dinhmun tha erawh chu fapa ten an chang tlangpui a. Chutih laiin fanu te erawh chuanin ngawi rengin rawng an lo bawl ang a, rang takin thu an awi ang a, zahawm takin an lo inhnuk dawkin an lo kal bo thin tur a ni. Mahse Bible hi chik zawk leh uluk taka i han chhiar chuanin hmeichhe piang hmasa ber te dinhmun a pawimawh zia leh Langsar si lova chu lazai chu an lo chhui khawm a, dinhmun pawimawh tak an lo chan dan i hmu thei ang. Heng hmeichhia te hianin hming thatna chang lo mahsela thil tam tak chu anmahni kal tlang hian thlakin a lo awm si a. Entirna atan Leaii kha lo hmang ta ila. Labana fanu upa zawk a ni a, a rinawm a, thil a thiam a, a lo inhma khawsuih a, a lo inring vek a ni. Amaherawh chu Jakob-a khan Leaii kha a duh lo va, Rakeli kha a hmangaihin a duh zawk a ni. Mahse a tir atang reng khanin Leaii kha thlan a lo ni a, tin bumna hmangin pasal neih tirin a awm a. Hnawl a ni a, duh lo a ni a, hmangaihna a dawng lo a, amaherawh chu hmuh hmaih a ni lo. Genesis bung 29 chang 31 chuan heti hian a ti a. Lalpa chuan Leaiin lainat a hlawh lo tih a hmuhin a chhul a hawn sak a, Rakili erawh chu a cheng thung a, a ti a. Hetah hian Pathian chu a rawn pen lut a ni. Tichuan Rakili atang ni loin Leaii atang chuanin Lal hnam thlah Juda Sakeit bak nei hnama mi a lo piang ta a. He thlah kal zel hi Lal Isua Krista a rawn pianna a lo ni si a. He thil hi theihnghilh ngai reng reng suh. Piang hmasa ber hmeichhia hmangaihna dawng loa an hnawl hnu atang khanin tlanna a rawn chhuak tlat si a ni. A chhan chu Pathian hianin dinhmun tha emaw miten an hriatna lai kher kha a va thlang lo a, inngaitlawm a, a hmaa kun te ni a thlan thin ni. Tichuan Miriam-i a awm leh a, ani hi Mosia leh Arona te farnu a ni a. Nile luia Mosia bawm chhunga an thuh ruk a, bawm a kalna chin en zui zeltu kha a ni a. Faroa fanu te va bia a huaisen taka va hmachhawn ngamtu kha a ni bawk. Darben Thekri nena Pathian chibai buka worship leader kha a ni a. Tuipui sen kha a lai taka a inphel khanin Mosia chuan thil tih theihna a nei a. Arona khan puithiam nihna chanvo a chang a ni. Amaherawh chu Miriami chu piang hmasa ber a ni a. Mi tam takin a an hriatthiam hma daihin chhandamna a lo thlen dan tur lo hmu lawktu a ni. He a dinhmun hi Pathian pawh hian a hriatpuina tih lanna chu Numbers bung 12 ah khan a ni a. Miriami leh Arona khan Mosia dinhmunah khanin inhnialna an nei a, Mosia an va cho khanin a tawpah khanin Miriami chauh kha a phar a ni. Khatah khanin Miriami kha a rawn a rual a, va kal ve mai mai a nih loh zia Pathianin a hriatpui a. Nihna pawimawh tak, dinhmun pawimawh tak nei a ni a. Chu a dinhmun avang chuanin amah fiahna pawh a nasain a sang dawn a, chuvang chuan a rawn a kha phar ve loin Miriami kha chawp leh chilh a phar nghal a nih kha. Chutiang ang dinhmunah chuan ding ve a inhriat chang i nei em? A chang chuanin miten an beiseina chei a sang lutuk a hriat chang te i nei em? Tin a chang leh i thusawi te, thil i han sawi ve te chu an bengkhawn lo nia hriat chang te i nei em? Chu lovah chhungkaw tana i inpumpekna te, i hnathawh te kha hmuh hmaih nia hriat chang te i nei em? Amaherawh chu koh i nia, thlan i ni tho si a ni. Pathian hianin hnam ziaiin a an kal dan phung pet pet ang kher hianin mihring te hi a rawn thlang lo a. Tin, a tir atanga a bel ruat tawh te chu khawvel hianin an pawm kher a nghak lo. He hriak thih kalkawngah hianin hriak thihna i chang tih hi midang ten kut beng dur dura an lawmpui che kher pawh a ngai lo. Tin, i hlutna kha midangte atanga an rawn sawi chhuah kher a ngai lo bawk. Pathian hianin fanu te, mi zawng zawngina an hmuh hmaih leh an ngaihsan lo te hi a ni a rawn hman thin ni. Chuvang chuan theihnghilh emaw kalsan nia i inhriat chuanin i lu kha hawi chho vah rawh a chhan chu Miriami te, Leaii te hmutu an Pathian khanin a hmu ve reng che a ni. Chu mai bakah a fanu te hi a theihnghilh ve ngai lo. A bik takin hmeichhe rawn piang hmasa te hi. A pathumnaah chuanin tih keh hmasak ber tur leh sak hmasak ber tur. Mitena an sawi hre em em leh an pawm that duh loh thil pakhat han sawi ta ila. Piang hmasa ber hmeichhia nih chuanin keh chhe hmasa ber kan ni bawk a. Mitena an sawi a an khelh em em loh hmanga tih keh a hliam i ni ang a. Ngawi renga natna te, lungngaihna te, kehchhiatna te phurtui niang. Chutih lai erawh chuan midangte chuan an nun chu pangngai takin an la kalpui ang a. Chutih laiin tension sang tak a awm apiang a, lo hre chat chat tu leh chhungkua buaina neuh neuh a awm a, lo phurtu i ni ang a. Mahse chung harsatna phur rit tak i phur chung pawh chuan mi zawng zawng hmaah chuan hlim takin i nui thin tho ang. Engmah harsatna nei lo ang maiin i awm ang a. Chung chu engvang nge kan tih chuan hmeichhia piang hmasa ber i nih chuan mei fiahna paltlangtu tur hmasa ber i nih dawn vang a ni. Thil lo thleng tur midang ten a lo thleng dawn a ni tih an hriat hma daihin i lo hmu lawk tawh a. Tin, i nu leh pa te rilru hahna te, an natna te kha sawi miah lo mah sela i lo hriatthiam puiin i lo phur reng bawk ang a. Chuan i inrin hman hmain midangte thlamuantu, midangte kawng dika hruaitu leh inchhungkhur venghimtu emaw khaidingtu i lo ni reng tawh ang. Heng zawng zawng hi naupangte i nih lai lo inṭan tawh a ni a, hemi avang hianin i tum aia rangin i puitling hma ang. Te khan natnaah khanin thil mawi deuh inphum ru a awm a, hei hi ni. Pathian hianin thil kehchhia atanga thil siam thar hi a thiam em em a. Tin, chung hliam nei chung renga thil siam that hna thawktute chu a ngaina a ni. Bible kan en chuanin piang hmasa ber te hianin nihna emaw ram te an rochun lo a, mawhphurhna an rochun a ni. Midangte tana ding tur te, midangte siam tha tur te, midangte fuih tura siam an ni a. Chuvang chuan vawiina i natna khanin chhan pawimawh tak leh awmze ril tak a nei a ni. Jakob-a leh Leai fanu Dinah emaw Dinai-i chanchin kha lo en ta la. Ani kha an hmeichhe piang hmasa ber a ni a. A chanchin kha a lungchhiat thlak a ni. Khawihchhiat a ni a, a aw pawh a chhuah thei lo a. A unaupa te chu nasa takin an thin a ur a, a pa phei chuan thil eng vak mah a sawi lo a. Aw chhuah tur phei chu history ah khain a bo emaw tih tur khawpin a reh tlawk tlawk mai a ni. Mahse chuti chung chuan kha a natna a tawrh zawng zawng te kha theihnghilhin a awm lo tlat. A thil tawn te a natna zawng zawng kha Bible ah hian a chuang a ni. A chhan chu Pathianin a natna kha a theihnghilh lo a, a hre reng a ni. Engvang nge kan tih chuan Pathian hianin na kan tawrh te hi a en liam mai mai lo tih a chiang a, a bik takin fanu upa ber te hi a en liam mai mai lo a ni. Dainai emaw Dinai chunga thil thleng kha thil tha lo tak a ni a, mahse khatah khanin thil pawimawh tak inphum ru a awm si a. A chhan chu hmelma pa hianin hmeichhe piang hmasa ber te hi a hua a ni, a chhan chu a tan hnawksak leh hlauhawm an nih vang a ni. A chhan chu heng hmeichhe piang hmasa ber te hianin chi ropui tak hmelma pa tana hlauhawm tak tur an pai tlat si a. Chuvang chuan a tan hianin i hnawksak a, i huat thla la awm a ni. In satu i ni a, hmun ram leh hmun hlui chhe tawh te siam thatu tur i nih vang a ni. Isaia bung 58 chang 12 a inziak ang khan. Tichuan chumi ti tur chuanin hmun hlui te, in tlurum te leh lunghmun tam tak te i pal tlang a ngai dawn a. Amaherawh chu chung hmun i pal tlang a nih chuanin chung hmun chu i sa thar leh dawn tihna a ni. Tichuan chung hmun ram takah te chuanin thil i ching thar leh dawn a. Deborah-i chanchin kha lo en ta ila. Israel-a hruaitu pawimawh tak leh huaisen tak te zinga mi a nih kha. Bible hianin Deborah-i kha eng ang nge a nih a, a pianna khatiang zawng zawng kha a sawi lo a, amah erawh chu a dinhmun leh a thil tih kha a pawimawh si a, chanvo ropui tak a chang si ni. Tawngka mai khanin ro a rel lo a, a rorelna kha amah khan a va rap a, a tel ve zel a ni. Raldo mi a ni a, zawl nei a ni a, roreltu a ni bawk a. Tichuan Baraka khanin Hmatiang sawna kal kha a hlau lutuk a, chumi hunah chiah chuan Deborah-i kha a rawn ding chhuak a ni. Kha a thil rawn din chhuahpui kha piang hmasa ber tena an ken thin meichher chu ni. Mi tena an kal duh lohna leh an tlanchhiatna hmunah i tlan lut a, mi tena an phurh duh loh phurrit i phur a, mi tam takin an rauhsan hnu te chu i din thar leh ta a ni. Chung avang te pawh chu niang i hring nun hi midang aia a harsat thin em em ni. A chhan chu i thil phurh kha midang te aia a ri em vang a niang. Mahse hei hi uluk takin lo ngaithla teh. I hun tawn hrehawm tak tak te kha nangmah ti chhetu tur che a ni lo a, nangmah ti chaktu tur che a ni. I kehchhiatna kha Tluk thlenna tur a ni lo a. Chumi ai chuan i hma hunah eng angin nge kawng i zawh anga eng angin nge i dai ang tih blue print fel fai tak i neih theihna tur zawk a ni. A chhan chu hmun tihchhiat hmasak chu hmun siam thar hmasa ber an nih thin zawk vang a ni. Chuvang chuan Pathianin nangmah kal tlangin thil thar a rawn sak hunah chuan inthlah lo la awm zel tur ten an theihnghilh tawh loh tur thil a ni ang. A palina chuanin hrilh lawkna a an lo sawi dan kalphung. Bible in a piang hmasa ber hmeichhia te nun atanga a rawn tarlan chu. Bible kan en hianin Pathian hianin thawnthu hi a ziak mai mai lo a, amah erawh chu chung a thil ziah ah chuanin piang hmasa ber hmeichhia te hming hi a lang thin a, amah erawh chu an hming hi langsar tak leh ual au taka lang a ni ngai lo a, mahse an hming a lan tawh chuanin an thuken hi a pawimawh em em thin a ni. Heng hmeichhia te hian fak an hlawh reng ngai lo a, amaherawh chu an awmna tur hmun dik takah an awm thin a. An thil tih avang khanin fak leh chawimawi an hlawh bawk hek lo a, amaherawh chu thlan an ni tho si ni. A chhan chu Pathianin mi a thlan tawh chuanin hnamzia emaw culture chuanin a hnung lama awm tur an ni lawm langsar ve tur an ni lo a tih lai khan van lam chuan heng mite kaltlang hianin thil ka rem dawn a lo ti ve si a. Roreltute bung 11 a Jeptha fanu chungchang atang khan lo sawi ta ila. A hming tar lan a ni lo a, a thusawi pawh rei lo te tih lan a ni. Mahse, a inpumpekna erawh kha chuan chatuan a daih si a. Jeptha fanu neih chhun a ni a. Fimkhur lo taka thu a intiamna chu a fanu chungah hnehna a chan hnuah khan a tla ta a ni. A pa in fimkhur lo taka thutiam a lo nei tih a hriat khanin eng thil nge a sawi hria em le? Ka pa, Lalpa hnenah thu i lo tiam tawh chuan i sawi ang ngei chuan hlen ang che. Lalpan i hmelma a mawn hote phuba a laksak tawh si che a, a ti ni. Kha a thusawi ka chak lohna a ni lova, inpumpekna a ni. A tawpna kha chu thu lawmawm lam ni lovin thu lungchhiat thlak tak a ni. Amaherawh chu ka tah khanin thil pawimawh takin phum ru a awm a, chu chu hei hi a ni. Miten hnehna an channa phenah hianin piang hmasa ber hmeichhiate hian thil tam tak an lo hlan a, an lo inpumpek thin a ni. Ngawi rengin anmahni chu an lo inphat a, midangten an thil duh an neih theihna turin leh an suangtuahna te a hlawhtlin theihna turin anni chuan an suangtuahna te chu an lo paih bo a. Midangten malsawmna an chan mawlh mawlh laiin ramriah chuan nghet takin an lo ding a. Mahse inpumpekna leh chak lohna hi hriat pawlh loh tur a ni. Heng hmeichhia te hian anmahni an inpumpek a, an nun an hlan lai hian rah hmasa leh piang hmasa ber pawimawh em em mai Lal Isua kha a rawn lang a ni. Pa thu awiin he khawvelah mihring angin a rawn piang a, a nunna chu a rawn hlan a. Hani chungchangah khanin hei hi i hmu thei ang. Amah kha piang hmasa ber a ni lo na chungin amah atanga chhuak piang hmasa ber chunga a thil tih dan leh a rilru put dan kha i hmu thiam thei ang. A tawngtai a, a chap a, Pathian a ngen a. Tin, Pathian hnenah thu a tiam a ni. Tichuan, Pathianin Samuela a rawn pek khanin Pathian hnenah Samuela kha a pe let ve leh a. Chu chu a ni, thil kal dan chu ni. Piang hmasa ber hi Pathian chanvo an ni. Chuvang alawm Exodus-ah khanin a piang hmasa ber te kha tih hrana an awm thin ni. Engvangin nge rah hmasa ber te kha Pathian hnenah an hlan thin? Tin, thil piang hmasa reng reng kha Pathianin engvangin nge a tana a chhinchhiah ni? Chu chu i tan pawh a danglam eih lo. I piang hmasa bera midangte tana phurit ni tura piang i ni lo a, chumi aiah chuanin serh hran ni tura lo piang i ni. Tin chhungkaw tana dai theu tura din i ni a, chhungkuaah thlarau thianghlim kaltlangna tur atana kawng lo sialtu tur i ni. I hring nunah thil engkim mai i suang tuah dan leh i duh loh dan anga kal chang a lo awm ang. Entir nan, kalsan nih te, thil lo thleng tura beisei lo thleng leh si lo. Engkim chan vek mi zawng zawngin an kalsan ang zela i inhria nih chuan thlarau ina a hruaina tur kawngah che i kal tihna a ni. Lalte pakhatna bungsawm pasarih a hmeithai pakhat chanchin ang deuh khan. Kha hmeithai khanin amah leh a fapa ei tur atan chhang phut vei khat lek an nei a, chu chu Eliza khanin a sawi ang khanin chhang a siam turin a ti a, a siam a Eliza chu a pe a. Chu a thuawihna avang chuanin chhang phut bel an hmang phai lo a, hriak bur pawh chu a kang lo a ni. I neih hmasa ber Lalpa hnena i hlan chuan Pathian chuanin a chuang liam zawih zawihin a rawn rul let ngei ang che. Mi tam tak hma thu han sawina tur hmun i nei lo a ni maithei. Mi tam takin kut bengin an lawm ve kher lo ang che. Amaherawh chu vanin he zin kawngah hianin a hre reng che a ni. Chung zia chu nangmah Pathianin a hmuh chuanin nangmah kaltlangin a ropui zia a rawn tarlang ve bawk ang. A chhan chu hmeichhe piang hmasa te hi piang hmasa satliah an ni lo a, Pathianin chanvo ropui tak ti tura he khawvela a din te an nih vang a ni. Pangana, hmeichhe piang hmasa ber ten thlarau lamah thil pek ropui tak an kawl chu. Mi tam zawkina an sawi ngai loh chu hei hi a ni a. Thlarau lamah thil tih theihna, thuneihna kawltir i ni. Chhungkua mawhphurhna te phurrit phur tur ringawta din i ni lova, chumai bakah rilru taksa thlarau chak tak leh chhel taka awm reng tura siam i ni lo a, thlarauah thil tih theihna pek i ni. Chu thil chu hmelma pa hian a hria a, chuvang chuan i hman theih lohna turin ngawi renga awmtir che a tum a ni. A chhan chu heng hmeichhia piang hmasa ber te hi thlarau lamah kaihthawh a an awm chuanin thlarau khawvelah hian thil insawi nghing dawt a awm thin a. Chhungkua a piang hmasa ber upa ber i ni ringawt lo a, gate vengtu i ni. Thuthlung hlui kha han en ta ila, mipa piang hmasa ber te hianin chan tha chan hnih zel an chang a, sum leh paiah chauh a ni lo a, ro thil hrang hrangah te, ramah te, hmingthatna kawngah te, thuneihna te, thil tih theihna te kha a let zelin an chang a, an dawng thin a ni. Chutiang ang zat chiah chu hmeichhia piang hmasa ber te chungah hian thlarau lama an chan theih turin a awm ve tlat a. Thlarau lama finna, discernment, te, thlarau lama midangte dinpui thei tur leh phurhpui thei tur te, midangte tana ral hmatawnga dinga tawngtai ral do mi ni thei tur tein chan hnih zelin a double ang zelin an chang ve a ni. Mi tam zawkin an hmuh miah loh thil i hmu a, Mi tam zawkina an hriat loh thil i hria a, thlipui chu a rawn thlen hma hauhin a lo thleng dawn a ni tih hriat lawk theihna i lo nei a. Chung thil i hriat theihna chu i emotions vang a ni lo a, thlarau lamah thil pek i kawl vang a ni. Chuvang ania i tawngtai dan pawh a dang a, chhana a rawn awm dan leh hna a thawh dan pawh a dang a ni. Tin, chu mai bakah i kalna emaw i awmna hmun apiangah khanin thlamuanna mak danglam tak mai ken i nei thin a. Chuvang chu lawm, miten an hringnunah harsatna te, lungngaihna te, manganna, beidawnna an neih a, an rawn pan thin che ni. I hriat loh laiin thlarau ramriah hian i lo ding reng thin zawk a ni. Chuvang chuan i tawngtaia thuneihna hmanga Pathian i dawr te, tin generational cycle thlahtute atanga thil a nih dan anga lo kal kual reng thin te chu keimah hian tawp tawh rawh se tia Thuneihna hmanga i tawngtainaah te, thu i peknaah te, tin, nangma nawmsakna aiah Pathian thu awia atana i nunna te, khang zawng zawng a i tih avang khanin thlarau lamah i thuneihna kha i lo hmangin nasa takin i lo ti chak zawk a ni. Mary Magdalene kha han en ta ila, an chhungkuaah khanin a piang hmasa ber a ni lo. Mahse Lal Isua Krista thlan atanga kaihthawha a awm khan a hmu hmasa bertu a ni si a. Lalpa chu a tho leh ta tia puang hmasa bertu a ni bawk. Lalpa khan puithiamte emaw a zirtirte ai khanin hmeichhia kha kha thu puang tur khanin a ring tlat mai a ni. Hmeichhia hun hlui chanchin tam tak lo nei tawh. Chu mi ngei chu he khawvelah hian thihna hneihin a tho leh ta tih puangtu hmasa ber atang khan a rawn hmang ta a ni. Hetiang hian a ni, kan Lalpa hi a che thin ni, hmeichhia te hi hmeichhia te an nih avang khan a hmu hniam ve lo a, a ti dam satliah a ni lo a, a chanchin tha puang tur leh ti pung tur te, ram tina sawi chhuak tur te zingah a hmang tlat a ni. Chutiang ang chiah chuan i chungah pawh a ti mek a ni. I chhungkuaah khanin remna thlentirtu ringawt tur i ni lo a, amaherawh chu i chhungkuaah khanin sal tanna te, hmelma paina a man tlatna te phelh tur leh chhutchat tura din i ni a. Thlarau boruak rit tak te chu ti zanga hmun danga kha thlarau sual te kha hnawt bo tura thuneihna pek i ni zawk a ni. Tin, chhuan in thlah te, lo kal leh zel tur te, thu taka hruaitu tur te, dawt thu chu huaisen taka dodal ngamtu tur atan te, hrem hmun pawhina a tih din theih loh khawpa hriak thihna kawnga kal tur te. Heng thil zawng zawng te hi theihnghilh miah suh ang che. A chhan chu Pathianin fanu hmasa ber ni tura a rawn din che hianin mite anga awm tura an hawina lam apianga hawia an tih ang ti ve ngawt turin a ti lo che a. Khati lai hmunah khanin an lo tih dan pet pet thin te, kalphung thlahtute atanga an lo zawm thin te, thil dik lo te chhut chat turin a ti che ni. Tawngtai lama hmahruaitu tur atan te, chawhngei kawnga chhungkua a hmahruaitu tur atan te, thu dik lo chu eng nge a nih tia zilh hautu leh tawng hmasatu ni tur atan te a dah che a. Tin, thil pawimawh em em mai, thlahtute sualna kawng atanga kal bo a peng bo hmasa turin a dah bawk che a ni. Tin, kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa ruang a ni, kan bual dawn ni, tia sawi thei hmasa bertu atan hria ka thih bawk che a ni. Chhan neiin hmeichhia piang hmasa ber ni tura siam i ni a, mite hriat hlawh lam ni lovin thuneihna sang tak mai pek i ni zawk a ni. A paruknaah chuan hmelma pa hian piang hmasa berte hi a beih tur atan a tin hmasak berte an ni. Engvang nge kan tih chuan Lalpa hian piang hmasa berte hi a hman thin vang a ni. Chumi hrefiah thiam thei tur chuan puanzar chu han hlim ta ila, engvangin nge i hring nunah lungngaihna te, beidawnna te, harsatna tam tak i lo tawh thin le? Kan sawi tak ang khanin hmelma pa hianin piang hmasa ber te hi a bei chat chat zel a, engvang nge kan tih chuanin Pathianin a hman te an nih thin vang a ni. A tana hnawksak leh hmilh hlauhawm tur ni lo seng chuan a bei kher lovang. Chuvang chuan hmeichhia a piang hmasa ber i nih avang khanin Setana tan pawh hnawksak leh a tana hninawm hlauhawm i ni dawn a ni. A tir atang rengin Setana tan hian piang hmasa ber te hi mi hnawksak a kawng daltute an lo ni tawh thin reng a. A chhan chu a rawn piang hmasa ber te ah hian thuneihna te, kawng dik te, inzawmna te, kal tlang theihna thil tam tak a awm vang a ni. Exodus kha i lo en ta ila. Exodus bung khatnaah khanin Pharaoh khanin Israel fate kha a tirah chuan a hlau mai lo. Mahse a hnuah khanin Israel fate kha a ngaina lo a, a hlauhna chhan chu an lo inthlah pun chak em vang a ni. Tichuan eng nge a tih tak? Thupek a chhuah a, chu a thupekah chuanin. Hebrai nau piang an awm reng rengin mipa an nih chuan tihhlum zel tur a ni, a ti a ni. Khati laiah khanin an inthlah pun nasat em avanga duh lo a ni ringawt lo a, thlarau indona nasa tak a awm vang a ni. Khatiang ang chiah kha Mathaia-ah khan kan hmu leh a. Heroda khanin Mesia a piang tih a hriat khanin a sipaite kha a tir chhuak a, naupang mipa kum hnih hnuai lam kha that vek turin a ti a nih kha. Heti laia a inzawmna hi i hmu thiam thei em? Hremhmun hianin Nau rawn piang te hi a duh lo em em a, Pathianin an hnenah thil tih theihna a pek a, hriak a thih hi a phal lo a ni. Chung zingah chuan nang pawh hi i tel ve reng a ni. Piang hmasa ber i nihnaah khanin Pathianin tih tur pawimawh tak a pe che a. Kaltangte chhuah zalentu turte, inchhungkuaah thlahtute atanga an chhia emaw thil tha lo tak lo awm chhut chat tur atan te. Thlarau Thianghlim mei eng chu inchhungkuaha a lo thlen theihna tura kawng sialtu ni tur atan te leh maicham mei chu ti eng rengtu tur atan te a hriat theih i ni. Hei hi hmelmapa hian duh loin a hriat sa avangin i thinlungah i ngaihtuahnaah thil tha lo pui pui, ngaihtuahna tha lo tak tak te a rawn thun lut a, chuta chang chuan a rawn bei tan thin che a ni. Chuvang alawm i hlutna te kha rawn tihchhiat a tum a, hlu tawh lo riau engmah ni ve lo nia a inngaihtir che ni. Tin, chu mai bakah i nihna kha tunge i nih tih i inhriat hma hauh khanin rawn tihchhiat sak che a, tlawm tak leh nguaia nun beidawng ngawih ngawih a siam che a tum ni. I hringnun kha han en let ta la, ni i hringnunah khanin lungngaihna nasa tak te, beidawnna nasa tak te, kalsan hmangaih ve theih loh nia inhriatna te, pressure sang tak tak te, tumah belh tur an awm lohna hmun nun ruak ngawih ngawihna leh khawharna te, lungngaihna khuarkhawruma i tlak kum te, Khang zawng zawng kha i hlu ve lo nia i inhriat theihna tura duan vek an ni. Amaherawh chu khang zawng zawng kha dawt an ni. Hmelma tana min hnawksak ni dawn lo lang chuan a tir atang reng khan khatianga beihna kha i tawk ngai lovang. Tawngtai thei loa siam che a tum a, i tawngtai hun te, i tawngtai theihna te ruksak a lak bosak che a tum a, i thlarau kha tih chauh a tum a ni. Nitin maia nung ve tawk tawk, dam ve tawk tawk, i tih tur ti zo ve thei tawk tawk a siam che a tum a ni. A chhan chu he khawvela siama i awm a, din chhan i nih ang kha i tih theih lohna turin chutiang ang chuan a bei che a ni. Hei erawh chu hmelma pa hian a hre lo. Vawiin thlengin he khawvelah hian i la nung ve tawk tawk a, i hringnun, i fight a, i sual a. Khang hun chhung zawng khan Lalpa kut chak tak chuan a veng che a ni. Kha kha i chak lohna a ni lo a, chumi aiah chuan Pathian kut chak tak chuan a vuan reng che, a kalsan lo che tih nem nghehna a ni. A chhan chu hremhmun hian piang hmasa ber te a rawn beih khanin Lalpa hriak thihna chu an chungah a tharin a lo awm ta thin a ni. Isaia bung 54 chang 70 chuan heti hian a inziak a, Nangmah beih nan eng ral thuam pawh siam se a sawt lo vang a, rorelna hma nangmah khingtuten an beihna lei tinreng chu thiam loh i chantir zel ang a ti a ni. Nangmah beihna tur ral thuam te chu a awm ngei ang. Chumi pawh chuan an rawn kap che ang a, a hliam te pawh a awm ang. Mahse chumi avang chuan a rawn kaptute chuan hnehna an chang chuang lo vang. Hmelma pain a beih hma daih che chang tawh khanin chhinchhiah i ni tawh a, Lalpan a chhinchhiah leh a hriak thiah te chu eng anga beihna pawh tawk mah sela chung chuan a la bo zo lovang. Chuvang chuan alawm i hring nun hi indona hmuna awm reng ni anga i hria anih chuanin fanu i ni satliah lo a, Gate vengtu i ni. Nangmah kha an beih tur an target a chu i ni. A chhan chu Pathian tana ralthuam pawimawh tak i nih vang a ni si a. Engkim hmelma pa ina tihchhiat emaw rawk a tum chu Pathianin thil tha ah a chantir leh vek ang. A pasarihnaah chuanin Lal Isua Krista kha thil siam zawng zawng a piang hmasa ber a ni. A hnu zela piang hmasa ber lo la awm turte leh lo piang tawh zawng zawng te, natna zawng zawng te, an phurit zawng zawng te chu ani chuan a rawn phurh sakin a rawn chhawk sak ta vek si a. Thu tak i hriat reng tura ka duh chu hei hi a ni. Nangmah chauh hi piang hmasa ber awm chhun i ni lo a, i hmaah khanin Lal Isua Krista piang hmasa ber hi a lo awm tawh a ni. Kolosa bungkhat chang 15 chuan heti hian a sawi a, Ani chu hmuh theih loh Pathian anpui thil siam tinreng zinga piang hmasa ber chu a ni, a ti a. I hringnunah nun beidawnna te keh chhe vek nia inhriatna te i lo nei tawh thin ang. Mahse chung zawng zawng chu Lal Isua khan a hriat thiampui che a ni. A chhan chu amah ngei pawh khan a lo pal tlang tawh te an nih vangin. Piang hmasa bera chu thihna hnehin a tho leh hmasa ber a ni tih thupuan bungkhat changa ah kan hmu a. Tin rawm bungria chang 29 ah kan hmuh chu a fapa chu unau tam tak te zinga fatir a lo nih theih nan a ti a. Heng chang hrang hrang atanga kan hmuh thiam taka chu Lal Isua Krista hi i aiawha rawn thi tur ringawt a ni lo a, amah i zui theihna turin i hmaah khan a lo kal lawk a ni. Chuvang chuan a lawm piang hmasa te ko a rit zia leh an phur rit a hriat thiampui em em a. Pressure a san zia te, a khawhar thlak zia te leh mawhphurhna a san zia te pawh a hre ve vek a. Hnawl ni awmzia a hria a ni. A chhan chu amah ngei pawh kha hnawlin a lo awm a. Chung khawharna te, hnawl nihna te chu a phur ve vek a ni. Hriatthiam loh hmasak ber a ni a, dik lo taka puhna tawk hmasa ber a ni bawk. Ama sualna ni lo midangte sualna phur hmasa bertu a ni bawk a. Chu mai bakah kan zavai atana van kawngkhar han hawng hmasa bertu a ni bawk. Kha Kross kha a put chhan chu a phurrit a nih vang a ni lo a, kan phurrit a nih vang zawk a ni. Chutiang ang chu nang pawhin i lo hriatthiampui ngei ang tiraw? I mawhphurhna tur ni lo ah te, i phurrit tur ni miah lo te kha inchhungkaw phurrit kha nang chuan i lo phur ta a. I unautena an hriatpui miah loh che phurrit i lo phur bawk a. Inchhungkua a thlarau phurrit te, emotions phurrit zawng zawng te kha ngawi rengin i phur a. A rukin i tap sawih sawih a, hliamin i awm a, amaherawh chu ngawi rengin chung phurrit tak tak te chu i phur tlang zel a. Mahse hetah hian tlanna chu a awm a ni. Lal Isua Krista khanin a hriatthiampui vek che a. Chuvang chuan amah kal tlangin tlanna i lo chang thei ta a ni. I thlarau chhanhim tur chauh khan a rawn thi lo a, i nihna pek kir leh che a nih theihna turin i tana nun a rawn hlan a ni. Chuvang chuan piang hmasa ber i nihna kha an chhia a ni lo a, phurrit a ni lo a, tihpalh thil thu a ni bawk lo. Krista Isua ah chuan he i pianna i nihna hi a khawngaihna avanga a kohna che nia thlan i nihna a ni. Hebrai bung 12 chang 23 ah chuan heti hian a inziak a, Fatir vana hming chuang kohhran ho hnen te, mi zawng zawng chunga roreltu Pathian hnen te, mi dik thlarau tih famkim ho hnen te. Tilai chang hian a tih lan chian em em chu i tan van hmunah khian hmun ruat a awm a, chanvo i nei ve a, theihnghilh i ni lo tih hi ni. Kan Pathian hianin i naupan laia naupanna hun hmang thei lo khawpa i puitlin a ngaih hun lai zawng zawng te kha a hria a. Phur rit tak ngawi renga i lo phurh laia tuman a va lawmawm tak em i lo ti thei a tia lawmthu an hrilh loh lai che pawh khan ani chuan a hria a ni. Mi zawng zawng an tluk a, a ngaihna an hriat loh laia theih pa tawpa chan i lo khawhna leh i lo dinpui chauh chauhna kha phur rit i phurh zawng zawng te kha a hmu fek a ni. Tichuan ani chuan heti hian a sawi ang a, Ka hrethiam alawm, kei pawhin hetiang phur rit hi ka lo phur ve alawm, tiin a hrilh thei tawh dawn che a ni. Tichuan Kraws kha thihna entirna chauh a ni lo a, khatah khanin thil thianghlim tak mai inthlak thlengna a awm a ni. Lali chuan kan phurh zawh loh min phurh sak khanin kan hlawh chhuah ni miah lo, kan chan theihna turin kan tan hmun min buatsaih a. Thlamuanna te, siam chhan kan nih kan hriat theihna tur te, thil tih theihna te, tihdamna te, siam tharna te, Chuvang chuan na ngawih ngawih, beidawng ngawih ngawih nia in hriat a, i phurrit kha a rit lutuk nia i hriat chuanin piang hmasa ber ke bulah va kal la, chu i phurrit chu a hnenah va dah rawh. Ani chuan a thisen chu i tan a far tir a, i phurrit zawng zawng kha a hrethiam vek a, a chhawk thei dawn che ni. Kha mualphona kha ani chuan a phur thiam dawn a, kha chauhna nguai ngawih ngawihna kha ani chuan a phur thei vek dawn. Tin, kha hliam i tana na lutuk kha ani chuan a lo chhawkin a lo phurh sak thei vek dawn che ni. Tichuan, chung zawng zawng aiah chuanin thawh lehna a pe cheng a. He mihring taksa lo piang tawh hi chu a chhe thei a, na a hre thei a ni. Mahse, Krista piang hmasa ber chuan chung zawng zawng te chu a hneh thei vek thung si a ni. Pariatnaah chuanin tun hun vawinia piang hmasa ber hmeichhia te koh an nihna. Nitina nung ve tawk tawka awm kha tih tawp a hun ta. Vawinia chuanin Pathianin a din chhan che a i din a, i thawh a hun ta e. Hei hi thusawi mai mai a ni lo a, Thlaraua i nihna hriattira i awmna tura rawn hnemnghettu leh rawn kaithotu tur che a ni. Piang hmasa ber hmeichhia te u, upa ber in ni ngawt lo va. Chu aiah thil eng emaw tisawn hmasa ber tu tur te, tawngtai ral do khawl hmasa ber ni tur atan te, huaisen theih lohna leh awrawl chhuah ngam lohna ngawih rengna chhut chat hmasa tu tur atan te, in thlah kal zel te leh lo awm tawh te a damna thlentu hmasa ber ni tur atan te koh leh thlan i ni. Natna, lungngaihna, beidawnna, khawharna, malna, khang zawng zawng leh aia tam pawh i lo tawh tawhna zawng zawng kha i tana an chhia an ni lo a. Hriak thih i nihna leh chumi i nih theih lohna tur atana beihna a ni tih finfiahna an lo ni zawk si a. Chhungkua member pakhat satliah ve mai kha i ni lo a, ban pawimawh tak i ni. Chhungkua maicham mai keng eng tu i ni a. Mi hmuh loh leh mi hriat tham loh ni tura awm reng tur i ni lo a, amaherawh chu i hnathawh kha midangte tan malsawmna thlentu leh thil nghawr nghing dawt thei khawpa thil tih theihna neitu, chu thil tih theihna kawltu chu i ni. Pathian chuan i bihrukna hmun atang khan lo chhuak tawh turin a duh che a. A tana hna thawka din chhan siam chhan i nih ang tak chu ti puitling turin a duh tawh che a ni. Mahni insit a, E hei aia tha zawk hian lo ti ila ti reng reng a nung tawh lovin tunah chuan Pathianin min din chhan leh min kohna zawnah ka din a ngai tawh i tih hun a ni. Tuman engteh ualah ngai loin enghe huah ngai loin i tan kut bengtu pawh awm lo mah sela, Hruaitu i nihna kha i rawn hman chhuah hun a ni ta. Mi zawng zawng ngawi mah sela thudik sawi chhuah hun a ni. Miten nuam an tih loh rawih phahna tur khawp ni mah sela ramri kham a hun ta. Te reuh te engmah ti thei lo nia inhriatna kha bansan a hun tawh. A chhan chu i chakna leh i thil tih theihna kha mi tam takin an dawl zo dawn si lo. Piang hmasa ber i nihna hi lo piang ve tawp i ni lo. I theih em vang a ni lo a, i that em vang a ni lo a, i inrin em vang pawh a ni lo. Amaherawh chu Pathian hian nangmahah a rinna a nghat a, maicham mei chu i kutah dah ta se, i paihthla dawn lo a, i tlukpui dawn lo tih a hria a ni. Mi zawng zawngin an rin loh hunah pawh i tawngtai fan fan dawn a ni tih hi a hre tlat a. Nangmah ngeiin thlamuantu i mamawh ngawih ngawih lai khan midangte thlamuanna i va pein i va tanpui dawn tih a hria a ni. Mi zawng zawng ang kal bo hunah pawh nangmah chauhin ding dawn mah la, chak tak leh nghet takin i ding dawn tih a hre tlat a. Tichuan, tunah chuan a hma aia nasa zawkin a ko ta che. Khawvel hianin piang hmasa ber hmeichhiate hi a mamawh a ni. Hruaitu ni tur atan ten. Ngawi renga an natna te lo ti dam a, ngawi renga phurrit lo phur tur ni ringawt tawh lovin midangte hma a ding a. Malsawmna te pe chhuaktu ni turin khawvel hian inpiang hmasa ber hmeichhia te hi a mamawh tawh a ni. Ngawi renga pindan chhungrila chap kerh kerh loin huaisen taka thupuangtu tur te, mi derdep mi chak lo i ni lo a, luah lan theih lo i ni hek lo. Unaunu upa ber i ni mai chauh a ni. Chu mai bakah Pathianin pen hmasa ber tur leh dai hmasa ber tur atana a thlan i ni a. Dai theu tur emaw kal hmasa ber tu ni tura hriak theih nih hi thil awlsam a ni lo bawk. Amaherawh chu a hlawkthlak em em si ni. Thlarau boruak te chu han sawi nghing dawrh la, I awmna ngaia awm lovin ai nasa in piang hmasa ber hmeichhia te u lo tho leh ta che u. I hnung zela in thlah lo kal zel te chhuan lo awm leh zel tur te chuan hriak thih a thuneihna nei chunga kal a ropui zia leh a hlut zia nangmah ah hmu ngei rawh se. Awle, khati zawng kha tun chuma video kan rawn leh chhuah theih te chu a ni a. He video hi a bik takin hmeichhia zawhna tam tak nei. Hring nuna khawhar mal ngawih ngawih. Pathian hianin min hmang ve duh em le? Min ko niin ka hria a, min koh leh koh loh ka hre si lo a, zawhna tam tak ka nei ti a beidawng em em thin te. Han sawi chhuah dawn a, sawi thiam mai si lo te tan khan ka hlan e. Lalpan kan zavaiin mal min sawmsak theuh rawh se.